Awle ka channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule. Vawiinah chuan hei Aizawl ka awm lai tun Christmas bawr vela ka thian ngaihhlut em em. Ka tleirawl lai kum 13 14 ka nih chhoh vela KGP a ka inhmanpui. KGP hi ka inhmang hma deuh hlek a, kum ka tlin hma atangin ka inhmang tan a, a nihna takah chuan kum 12 atanga inhmang tan ka ni a. Tichuan engpawh ni sela Kohhran thar ding tir Kulikawn atanga in dang ah Kulikawn West ni ta hmanlai chuan hmun thar te pawh kan ti thin a, khami Kohhrana ah inhmang tak tak ka thiante nen ah vawiinah hian Durtlangah kan thiannu Zorinpuii te inah ah an Gift Land Home Stay ah hei ah zai hona kan nei dawn a, tunah hian Durtlanga Durtlang Leitan South lama an in chu kan thleng chiah a, tihian thian tha tak tak te nen kan inhmu khawm a, kum rei tak inhmu tawh lo mahni April kan rawn haw khan Zai hoin hmanlai kan rawngbâwl ho laia kan Pathian fakna hla sak thin te kan sa ho a, vawiinah chuan Krismas lam kan hawi thung dawn a ni. A hlimawm dawn hle mai a, vawiinah hian chunga kan zai hona te, kan hun hman dan hrang hrang te kan lo thlir ho dawn nia. Pu Chanchina hla phuah thiam thu leh hla lama kan pu chibai u. War aw video te ka record vel a pawh in ti em? Tu ber nge u Zorini pasal? Oi eng a law? Oi hei kan vang lai ka thianpa pawh ka hai mai dawn lawm. Hei thla ka rawn la lut. Oi va nuam em em ve. Oi chibai u chibai u thla ka rawn la lut lawk. Oi in innei nuam tawp Zorin. Oi i zarah hei thil kan ti thei dawn a ti rawh u nuam tawp khawi in chibai vek hrim hrim ang u really umm oi ha u bei ka lawm ei thei hi nuam tawp mami oi ma thleng in thleng tawh maw e e oi a ni umm hei fanu maw oi i nu in chhun i hmel tha lutuk engti ko dawn che remremi hei fate vek maw oi an hmel tha lutuk an sang bawk si i nu in chhun a in hmel tha a ni umm pa tawp aw ma hruai oi RK i va nalh ve khawi chibai oi nalh lutuk umm. Tetei pawh kha khawi Tetei la lah Tetei leh aw. Aw a thleng hmasa lamin thla te kan han la ho a hei kan hlim hle mai. E in lo thleng maw oi hei u te i oi kan vang lai a kan KGP hruaitu u te i lo thleng e Elemi te pawh umm e RZT lo thleng bawk i dam maw thiannu aw e ka pa chu nalh hle mai a umm ka pa ho in an rawn thleng ni hi ka pa hi kan leader hmasa ber a nia. Aw. Nalh tawp tiraw. Aw tunah chuan kan thleng kim ta a, inhnuai lamah an homestay ah hei Giftland homestay nuam tak mai ah U Zorini te hmunah kan han zai zai turin kan han chhuk thla dawn a ni. E gift exchange chu tikhuan an dah a ni maw? Ui a va nuam ve. Bawihi hei hi eng in nge hei hi? E hei hi ih hman thei nia. Ngaw rawh aw hei hi u Zorini fanu nia i hming kha lo sawi lawk la. Sawmi. Sawmi Sawmi hian min han hrilhfiah lawk dawn a ni. Umm. Aw en chhin ang. Tunah a ruak tawp keimahni kan lo ui nuam dawn ui titiang kan va lut thei mi zanin hian ui nuam e hei sangthum in a hman thei a engti in hlui hetia in chei chhung a chhung in chei hnum hi in thiam tawp hetiang in hlui hi hlu lawm ka rawh kal kual chhin ang aw chuan nang chu khawiah nge ih college i kal tawh nge. Aw zirtir a kal a. E eng science ami? Biochem ka E biochemistry maw hman fel em em. Ani leh i phirpui nu kha tunge hming? Tete. Ani kha enge zir? Amah pawh in ang. E min in ang an ti thin cheu em? Aw tumah hemi hre hran bawk. Aw a nu hi hmanlai atanga Doordarshan a news reader lar aw in ang e tete in leh sawmi chu sawmi tiraw? Chuan min han hrilh zel rawh le. Room pathum a awm a. Double bed a ni ta sang thumin. Eh hei hi double bed pahnih awm tawp. Chuan choka hi an intawm thei a. Aw. Single bed ve ve. Sangkhat zanga hi nia. Hei engzah maw? Sangkhat zanga. Eh. Aw tha lutuk. Eh attach bathroom a awm thlap bawk a. Eh va han tha em. A upa ber tiraw? A upa ber a te ber ni maw? E tunah mikhual an awm a sap a mi a vai e aw tah khan bathroom an nei bawk a e hei hi engzah nge ui a va tha ve aw nuam lutuk ui nuam tawp aw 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 nature hmuh tur awm nghal a nuam tawp hei kan zaina room tur nia. E hei hi common room ang deuh mi ui room ruak te chu va tam ve e view nuam lutuk hetah hian common bathroom awm leh bawk a umm e tha hle mai chuan hei hi durtlang khawi lai nge hei hi Leitan south khutlai khu school kha mi aw e hei hi durtlang Amos te pawh a rawn inkhel asin ka fapa te kha aw chu chu lawm kan lo hrilh a chu chu lawm nakinah Amos leh Zopari lo zin hunah aw an rawn lenpui dawn ui nuam lutuk e ui chuai lo par te lunglen thlak tawp zik hlum te. Phui hnam te a ni hi in in hmun a tha hle mai khi lam atanga kal theih heti tang pawn chho thei lo maw umm thank you ka lawm lutuk hei an chhem tan a van nuam dawn ve aw umm zanin tlai chu kan vanglai christmas la sa in kan ri tuar tuar mai dawn a ni hei homestay nuam tak an lo nei a kan thiannu Zorini ten an fate lah an fel a an pa lah a fel bawk a. Umm hetah hian eng a ten mai an chhem a aw vawiinah hian tun hma kan tih thin angin hei gift exchange te kan nei dawn a tichuan kan gift te hetlaiah hian kan keng a kan han dah khawm a inchhung lamah an zai tan tawh bawk a a lunglen thlak tan tawh hle mai. Mahse heng hi ah chu nuam a maw ui a nalh vel vek mai hei ka lo thlang mai ang hei awlsam alawm titeh hian. an han rem a khai mai te hei oi ka van lawm tak em Hrim hrim ang che. Hei min pe tu te han ti lang tel fel em mai. Aw. Ka lawm lutuk aw ui ngai kher lo ka lawm tawp mahse. Kan kan chak ve hrim hrim a. I hming kha ngawi rawh. Chul lovi nia maw. Hei chul lovi ten ti mai ang aw. Hei bag mawi deuh Mizo bag nin pe a ka lawm lutuk ama thui aw. Aw le ka lawm lutuk ka kal aw. Awle tuna thlalak kan hmuh lai hi kum sangkhat zakua sawmkua pahnih kum kum sawmpali ka nih lai Kulikawn kohhran atanga kan ah kan veng kan indanghlim preaching station kan nih lai a ni a kan hmuh ang khian kan biakin bang pawh dap ala ni a kohhranah kul a tai a inhmang a hei group singing te a tia tel a zai nasa thin em em kan ni a hetah hian Bethlehem arsi kan rem a. Ngo te kherh bih a, kaw thak tur an ti a, hei kan rem zo chu thla kan han la thap a, a hun lai chuan nalh kan inti ve hle a ni. Tichuan hei hi Christmas ni a ni bawk a, eh Kohhran biak inah ah kan rem tihna a nih chu. Heti hian thla kan lakna ho hi ah Mickey a kan thianpa te in a ni a, Mickey lal enkawl a. Tichuan kan guitar remtu min rem saktu Puia hi mahni lawkah chatuan ram min pansan a, vawiin hian a ngaihawm em avangin he hla kan sak ho lai te kha A ngaihawm ka ti a, tunah hian Lenrual hluite nen kha hla ngei mai Bethlehem arsi eng mawi ber tih kha kan han sa chhunzawm bawk a ni. Engmal pian hun champha Matianga kan thlir Sikni eng mawi leh zan boruak thiang lem vel Ngailai ti zual tur reng an maw Aw thlir zel en la Bethlehem tlangpui Ranin tlawma chhandamtu piang chu Vana miten lawm lo mahsela Lalpa kan thinlung a lal ber ang che. Vawiinah te tihian kan han ti thut a, a hma kha chuanin lo ti lawk ta ila chuanin hei ar te han hem hmin vel ila maw tah hian ar hem hmin pa han zai te kha chak awm a, kan tih leh hunah chuan hei aia eng nge pre plan deuh ten kan tiang a, tichuan hei kan in te kan han tla chawp ve lutuk a, hei gift len a ni ang hian pek a nia, lei dawn ta ila kan lei thei lo reng reng a, kan ni hian helai hmun hi min pe a, chuan kum khat kan awm khan lockdown kha a lo ni nghal a. Chuan nuam kan ti khawp mai a, ar kan fulh a, tikhan mai an te, isput te a lo awm a, Pathian malsawmna kan dawng nasa em em a. Chu chu tunah engtinan Austria te kan thleng a, hei ih enge ni Lebanon te leh India state hrang hrang hi tihian kan thleng ve deuh reng a, he lampang hi nuam an ti phian a chhan chu chuan rilru tih simple na kan tia chuan couple hi kan phal lo a, hei inngaizawng ang hian tam khawp mai a. A mahse kan phal lo kan ti zel a group a nih loh chuan mikhual hi kan tia mai a ih tunah hei nupui pasal te kan lo nei ta vek a tikhan hei hmu khawm leh thei te a ropui lutuk a chhan chu thihna te eh kan chungah awm thei reng a nia ah kum nge ni la kum lamah te pawh la hman zel kha tum ila tih kha kan share a nih chu sawi ve rawh. Thu tha deuh han sawi tur chu ka hre chuang lo mahse hei khawm a han tiam te ka ngaihtuah kum loh in ka hre lo a, kum lamah upa lam te kan lo ni ve deuh bawk nen chuvang chuanin ih ka han sawi ve mai mai ang a ih hetiang anga inhmuhkhawm hun in rawn tih khan ka rilru ah chuan hei chhungkaw lamin min pawt na ve a ni fate a tingin kan lo nei ve thei thei hlawm a in ni vek tho ang a ka thulh hmasa phawt a mahse ih kan ngaihtuah nawn thin a Pathian zarah heng ang hei leh chen hi ti hian kan awm a fate tan kan ti reng a ih kan hun te pawh kan seng tur a nih rualin mahni tan ih mahni thian kawm ngeih em em ho te tana ih A han tih ho kha leh keini nupa kan kal hian midang te pawh an lo ti phur ve thei a ni tihna rilru kha ka pu a chu chuan ih rawn kal duhna kha ka nei a. Va kan nih ang ang a kan lan ngam vang mai mai kha a nia, chutiang chu tunah pawh hian ka rilru ah a awm a, tichuan a Zorin sawi ang khan ih thian dang dang nangni te pawh a ni tho ang a, keini te pawh a ni a, ih hmun hrang hrangah thian hrang hrang kan nei thliah thliah ang mahse. Heng lai ih kan kohhran bik in dan hlim a, engkim a kul a tai a, a chhiat ber lai pawha lo ti ho lo tang ho kha kan ni a. Tah chuan kan mi za ngai reng khan hetah midang pawlh tuam miah lova kan han fuan khawm thei hi a hlu a, ih kan hmuh lan tlang ka tia, a then duh aia nui thler ring deuh deuh maw kan nuih dan ki te hian ang lo hlawm a nia, tiang kha kan lo ni ta, a nuam em em a heng hi tu mit mai mah ven ngai miah lovin kan han awm thei a, a then ah ka lam ri thei pawhin ka lam tho tur hnuai lam ri thei pawhin hnuai lam maw kha kha chu tel vek a ni laia kan fuan khawm ina a ken tel vek a ni a. A ri thei zawng zawng khan i vawinia chuan kan che tur hi ni tawp mai ni. Chuan thil pakhat leh ka rilru a awm chu i hei nupui fanau nei te tin i enge a la nei chiah lo te pawh maw a la nula em em te pawh kan awm a. Nula vei nihna te. Harsatna kan nei theuh ang. Tah chuanin emaw mimal ang te pawhin kan nupui pasal ah te. Harsatna kan nei theuh ang a, ih amaherawh chu kan rin Lal Isua hi a nghing ve lo a, chuvang chuan i vuan nghet tlat ang u, vawiin nia helai lo kal khawm ho hi chuan tih hi ka inchah duh a, ih intih nan biakin lam te i pan lui tlat ang u, tumah inthlah dah ah inthlah dah ti la enge ah mar pat chuan a tan theih loh, amaherawh chu kan theih tawpin hmalam pan turin ih Krista anna kawngah te tiang khan i hmalam pan turin i inbuatsaih sauh sauh ang u tih kha i ni chungah ka rilru ah a rawn lian em em a, chu chu kan sawi lang ve duh a nih chu. Nia hei vawiin tlai kan ti dawn nge zan in thimhlim a ni tawh a, hun tha tak mai kan hmang ho hi lo awm hle ka ti a, Hei te val hmangaih Maria Fala val hmangaih a lo haw dawn hianin ka pa min lo hmuak rawh tun tum chu a tia hawi khat emaw chu ka zu hmuak tawh hmanah mahlo te nen e ka rawn hmuak ngei ngei ang che ka tia amaherawh chu Mizoram State Cooperative Union ah hianin Mizorama hei society zawng zawng khaikhawmna ah hian Vice President ka ni mek a, tichuan Apex Bank te nen programme kan nei thut mai a ni 28 i zing dar thumah November kha kan tlan chhuak a, a ni ni 29 lo a ni a. Helai programme hi nei dawn tih nimin tlaiah min rawn hrilh a, Upa Zoramawia nen kal kha kan duh viau mahse Upa Zoramawia khanin Kohhrana ziaktu a nia, Secretary a nia, han kal ve kha tan a mawi lo va. Tah chuan kei pawh hei zah inkhawm kan thul a, tin hei ka lukhum mawi tak leh hlu tak mai hi he ka fanu hianin he min rawn lei sak a, tihian kan khum a, chawlai keimahni kan CEO kan officer te pawhin min lo chan tir teh ang te hei chu a theih lo ang ka ni ti a, hei zainah pawh a vawiinah pawh hei ni Samuel ka rawn khum lui tlat a ni tin ka lawm khawp mai hian hei hei helaiah hriat angin Khan sawi kha Masangi te han ding a, Zodi te ho. Masangi te, Tei te ho hi Kristian thalai pawl kan din hlim a, i committee member OB kha i ni ve vem kha. I Tei kha OB a nia, aw a hnuah i Masangi a nia, kei hi a zawn khan kum thum kha leader kan nia. Ka hriat rengah chu kan inah chawhnu lampangin tawngtai inkhawm kan nei a, Zorini hi tantu an hmang a, tah chuanin tunge pakin zawk nge kha mi kha i rawn hruai a ni Kulikawn ami, la zam ve khawp mai Zorini hi, hei hmun dangah hna thawk daih in a lo awm a, a tawn a, a chanchin ka inhre kha tlama erawh chu i eizawnna tha tak mai Government High School a mi thawk aw tiang se thaw a ni tih hi chu ka hre zui zel a, tiang chuanin tling lo takin I kan kohhran han ding hlimah khan kum thum kha i kan han ni ve a, tichuan he sport ah te pawh khan kan ti tha hle mai hei kan fanu tunah chuan nia he khawlaiah te lo vai a naupang te lai hming kan phuah lem a kha a phu len ta a, Maria tih hi he kan koh uana mai mai thin a nia, amaherawh chu midang hriatah phei chuan official engmah kan ti ngai lo a, amaherawh chu sap ramah te an lo awm khanin he khut deuh hlek an ten lo kan thu ni a ka lung chhia kan mitui tlan miah lo ka chu ma sa i pula anga a tha ti a ka lo pawm mai kha ti khan hun kha han hmang chho a ta chuan sport ah pawh chuan ani hi kan fanu hi Maria fa lai wala hmai kum 13 ani khan KTP a in hmang tawh a on the spot nge ni essay writing ah khan Kulikawn pastor bial pumpui chulai chuan. Veng hnuai Salem hetah veng thar kan nih lai khanin pakhatna a nia, kei hi hla phuah zaithiam e lo kha sport hla khan pahnihna chu kan la ve tlat bawk a ni. Kha kha kan dah tha an tia i nakin zela kawl tan ka duh teh lul nen Kulikawn khan an lo dah tha lo a, awihawm ka ti a. Tichuan hei a tang tam zawk a chu kan ngaihtuah thin a, sum kan suih lai te ma thleng e Ni lo ma sai tui tla ka chhar te ram zau zel hi tui tla kha tu nge kha a bial ka thawi ve deuh hlek a aw rova kha kan chhar ngei a ni kha te kha ka lai thawi vek a ni aw ka thei ni lo kan hun kal tawh zawng zawng kha ma thleng te tui vel te kan han i nge ni Christmas dawnin PHC ah kan han buaipui a cinema en pui ah wifi min sawn min kai lut a a lo thim tawh si a a kal zung zung a sangkhum kha a kal ve thei ti hian sangkhum kha thing thia ti hian tian a dap chu mi mal chungah te va thu ni kha te kha kan ei chet dan a ni a tin hlim enah te sel pawh te mission veng thlangah te hei zaina la tel tam taka hi Kristian thalai pawl ina kan inhlawhna han kan la tel thin a ni tih kha Kan sawi lang duh a ni maw? Tin hei au te ho te pawh hi tleirawl te kan hman tangkai an ni a, Sisia te pawh hi nge ni junior in i zirtirtu i nih lai vel kha chuanin i hmangaih tak mah sang in inngaihzawn tan lai vel kha maw? Kha lai vel kha a ni tiraw? Kha lai vel te khanin chuan naupang lamah khan spare vel te kha kan ni ve a, Zurni kan kawrah khan zirtirtu i tang hman tiraw? Aw khan tang hman ta a, chungte chu kan ni a. Tin hei rual kim te hi saw zai rual kim te hian zai sela a that viau te kha kan ring deuh zai thiam an ni midang te te i te dingpui te unau te pawh ni kha tiang kha kan ni a zai na a hlim awm khawp in ka hria kei pawh ka chhuak lo reng reng a inah hian ka tawm cher cher a mar chu vawk hi 30 zet zawt kan nei a tunah te reuh te te ti mai ang i tlem han lian deuh te sangkua ten kan tha la tiang khan kan ti ral a upa ruala i i sem in thu a sawi a dan hniah chiang lo va Ka chibai chu ka tan haw vang vang ka inthlak a, vawk chaw ka pe zar zar a, tichuan kan veng tleirawl hmel tha pali Elemi te, Tei te, Ramzau Zeli te, maw Zawng lai tha. Zawng lai thlan khawm. Zawng lai nia maw, nula tuan a ni miah lo. Kha kha helaiah hianin ma thleng bulah pawh ka sawi nghal a. Kalven nula hmel tha pathum thum pathum ka rawn phur a nuam khawp mai chuan zainah helai hun a awm tak mai min thleng a hei Zori te chungah pawh lawm thu kan sawi a an eizawnna leh thil tih reng reng te hi mi duh zawi te an lo ti a an hun kal zelah pawh Pathian malsawmna chang a hun an hman zel te pawh ka duh sak a ah chungte chu kan sawi ve deuh teuh a nih chu a kum upa ber kan nia kei pawh hi kum 18 ka pel duh miah lo a ni tiraw Ruatkim aw kha kha a ni. Hei ka lawm e aw kha kan sawi deuh vek a nih chu. Aw inchung lamah chaw an siam mek a boruak ti lai turin hei kan thiannu LM in fiamthu an thawh ve zel bawk a kan hlim tlang hle mai. Tunah hian chaw kan ei tawh dawn a hei. Inchungah kan lut ange. Oi a rim a va tui ve. Wow. Oi kan ei tui dawn. Oi oi oi. Oi rawh hei bai te eng bai nge sap thei hna mi. Sap thei hna vawk sa chhum. Oi thau khu. Aw hei al alu. Arsa. Mula mula tau deuh ui tui dawn wow aw hei changkha papawr ui tui dawn a tawpah chuan a bum dawn chi Aw tihian chaw puar taka kan ei hnuin inhnuai lamah zai ho a gift exchange te ti leh turin kan chhuk thlau leh dawn a ni. Aw hei gift exchange te kan nei dawn a hetah u Zorini fate fel tak takin kan number pawh tur an rawn sem ang a chuan helai hian kan gift a awm a kan number ang zel kha kan dawng mai dawn tihna a nih chu aw hetah tete atang khan pe phei la keini chu tawpah umm u Tei leh Tetei kan senior most u Tei in a pawt hmasa ber ang umm senior most. 16. Engzah mai pawh awm sang. Oh, tawngte three. Aute engzah maw? 17. 15. Eng eng zang i pawh eh ui va pawt tha ve u be eng zang i pawh a eh ma thleng a tha boss in 18 a pawt a nu khan eng nge pawh le Zorini 2 eh Aw tihian kan chanpual theuh te kan han chang a, zai kan la kham lo bawk a tunah chuan zai kan han vawr leh tan tawh dawn a ni. Lanu kal ta suilung rualpui te zawng kha Tlai lai ila ko kir leh thei awm si lo Rem lal piang chuan thinlai hnem rawh. Aw thil zel ila Bethlehem tlangpui Ran in tlawma chhandamtu piang chu Vana miten lawm lo mahsela Lalpa kan thinlunga lal ber ang che. Ka rilru ka mit thla in hei ka u te ho te lo hmu chuai chuai a ka lung a leng khawp mai a hei tuna mi te bak hi chu min hlut pui tak tak khan an tawh lo a kan hei kan u te u val ho te khan kan senior ho hlutna tak tak hre phak a tumah hi an awm tawh lo a ni keini ho bak hi chu keini chu kan dam reng a ngai zapui thanga awm lo ka ka ngaihtuahna a luah reng mai a hrehawm hle mai a ani kha Thuawih deuha thil ti mai chi kha a nia. Ih ka mitthla lo lang mai mai chu Matani tih varanga varanda kawta barrel lianpui tih vel mai mai te an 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 varanda chhuat thing phel chhuat tha vak tawh lo tih vel mai mai te mitthla hei an inhlui zawng zawng kha ka lu aw tuna an ina an ina ka lu piang khawn Pu Zakima te bulah pawh khawn kei chu in inhlui kha ka la ngai hi ka ti fan ka la ti fan thin a khatiang a ni hle An vawk te pawh kha vawi hnih vawi thum ka in nuam deuh mai an nei tawh a. Hmangaih ten part pe turin min han beisei viau a chu mahse ih soprano part pe a ngai sia a kha mit chunga part lo pe thut kha chuan min beisei sang hle mai lawm awm hrim hrim hi ka tia keyboard chunga tender chu har ve ngang ngang deuh hi a mai mai a. Christmas te nuam ti em em mai Christmas committee ang chi te pawh nuam ti em em mai kha a ni a kumin erawh chu committee pawh min rawn committee pui thei lo a ka tih ang bawr vel kha. Upa Zakima din hun hi a nia kawng thlak khawp mai chu chu live in tawngtai pui turin kan ngen pui a ni chu awle. Oi minute khat lek aw sawi lo ka chu mahse lung leh thlak em a a hlu em a sawi leh sawi pawh hmasa pawn kei chuan a hlut zia te ka sawi tawh ka sawi vak lo a mahse kan thinlung a awm te kan vaiin hei enge a riak vekin ka ring a hmanlai hun tlem te khan Thailand ka duh a a chhan chu heng kan hun hlui te hi min phuar khawm tu nia khang hun te kha hmang lo ila chuan tukvin zaninah hian Tlai hmunah ka rawn kal khawm dawn lo a, kan tlang thing phurh atanga sawtah Thuamkawla huanah te hmun hrang hrangah Christmas dawn apiang a bawng chaw kan lak te maw khang tiang te kha ih kan hlutna tipungtu niin ka hria a, tin Christmas ruai ṭheh a Hmanthani te kawta zinga chawṭawni kan han deng vel te leh fatu ho thingpui kan han pe a, Pu Sawian min han chhaih vel ho te maw Hmanthani te ho kha an sai ṭhin a, khang te kha ka ngaihtuah a lunglen thlak ka tia. Tin biak in ban khur laih lai te, brick thiar lai te, ah sawhchiar kha kan ei tur ber ber a nia, sawhchiar siam kha chuan kan phur em em a, khang te kha leh tlangnuam field a kan sport te ah thei leh thei lovin dal kha kohhran in KTP in an tum a, chaw kan han pai a, alu kan te artui kan te chuan dal kha free in kan haw bawk a, sangha chin a chang leh aw sangha chin tlem an han thlak a maw a ti. Sarim lamah khang hun lai te kha chuan kan kohhran te pawh la pachhia a, keimahni theuh pawh kan la naupang a, a lunglen thlak hle mai a. Chu chu kan sawi lang ve hrim hrim a ni. Zanin a lo kal khawm te chauhin a kan hriat thiam tur tuna kohhran kal mek a thalai te leh ih hruaitu te pawhin a an hriat phak tawh lo kha kha a lunglen thlak em a kan sawi ve hrim hrim a ni. Sangkhumin Sangkhumin. Awle tunah chuan kan kohhran in dan tirh a, kan KGP leader hmasa ber ka pa upa F Lalchungnunga'n tawngtaina in hun te an khar a, tunah chuan inchhung lamah thla la turin kan lut leh tawh dawn a ni. Aw a hun laia kan veng nula hmeltha leh tlangval lak u beisei leh dingpuiin lan ni hi. Mathlengi kan vang lai a ka boss ania aw enge zanin nuam i ti em? Nuam lutuk ka kal lo ang tih ka hlau. U Bihlui te hi kan la lawk hetah hian U Zorini a inneitu a nia Giftland Homestay neitu te an nia tichuan hei zaninah an hmun te phal takin kan tan min hman tir a kan lawm hle mai. U Zorini lung a leng ve thin em? U Zorini chu lar a hei kan channel lo thlir tute pawn an hre fur ang. Doordarshan lamah tun hma atanga news puang thin kha ania ani hi aw nalh em em mai a ni. Chuan he lamah hian khawnge U Masangi te kan OB hmasa. E U Masang zanin chu nuam i ti em? Umm i gift te chu i hawng chak tawh em? Hawng chak tawh lutuk special deuh ka la dawng zui. Umm hmanlai nun te i ngai ve thin em? Ngai teh reng mai. Lunglen thlak tiraw? Chuan hetah hian U Beia kan hruaitu hmasa. U Bei enge zanin? E a nuam khawp mai hei. Aw chuan enge hmanlai nun te enge zanin ah hriat chhuah lar zualpui te awm em? E lung a leng dawn alawm hei kan kim lo ta lutuk a. Mahse tuna a kim ang chin chin in nuam takin hun kan hmang a a lawmawm e. Engti kum atang nge ni kha hei kan tih ho tan kha? Teaching station atangin. Kua thum vel maw kua hnih? Kum zawk hian ka hre chiang. Kua hnih kua thum vel aniang. E hei kua hnih kua thum vel a nula ho kha zaninah pawn lo la nal hle mai. An fate pawh hei kan rualpui ang mai an ni tawh. An nula hmeltha ania. Kua hnih kua thum product ho. Khaw khat nula hmeltha pahnihin rawn chho ve e pathum pali aw an va han tha hlawm e aw hei ka thiante hi ka ngai dawn hle mai an va han ngaihawm thin em hetah veli te dingpui te kan va lawm em min thleng zo chibai kan lawm ngawih ngawih. Kan han kal ange a niu aw keini khitah min lo nghak tawh sia.